กันเอาปันเตตจังเฮียนปอลรุกปอลสริชาวเฮียนMizo Film Siam Hmasa ber hi ka chak maya black and white film division of India in an Siam taken in vetrina zan hen ka mu hil thei lo foti dan tur ngai to hian amai ro chu re thei kan ne wangin engma ti ngai na am chuang lo ba ti chuan kan ron tlang wal kan tlei rol chho hnuah kalma sa jok te mithiam jok te le house jok te kopin youngstar films company ti sang zokwa somriat pathum khan kan dina sutilaya kultai chu tuna kan mp lok shaba pusilo ro sangi chairman ani a amai ro chu anna wangin a ground tak taka chuan min ron tel pui lova a ground a hantela tuna ming lam mai ka handu ta chu kan cameraman pu muan kima electric veng tuna chuan van rama to a tin Isaac el namte khatla mi te tin drama lama sarkarin Thlirtu aroi puya frang muanate tin chuba ka chuan mi poimo takan oma chuan starring tur takan han lakhoma vo in thleng hian an form fill up te kalakola lungtileng le maya ti chuan sangka sakwa somriat pathum mei ni somni paruk khan tuna zarkot biak in sonin ka ringa chutilai chuan education minister puef mal soma bangla ania ta chuan pumal soman dinner min siam saka ka thon thuzia Pu Bta chu achanna a honna kan neya chumi nu chuan champhaya te pachung college campus te veng hlui thlan mual college veng thlan mual jok ngai ka hrelawa tuna chuan khumi fil bulami ate le mun rang ranga kan changkuala amaro chu video ni lawa celluloid ani wangin delia zuk siltir zuk printir ngaya chutiang chu tuna an om to lo wangin han chua ngai na poi om to chia lawa chu kan lo bul tran dan ania tuna chuan mi in engkim an thiam to a ke ni chu chol to tur kan nia amai ro chu kan hun te ngai tu chuan kan lunga leng ve khop mai youngstar films hi Mizo Filma sul sutu ani ti ro chu voin thleng hian mi puin min hriat puya kalom em ani ti chuan he hun rem chang lak ka du na chan pakhata oma Mizo Film kan siama aminga hian sap minga tam khop maya pakhat na chuan apani na chuan Hollywood le Bollywood vel le khochak film entona ti atama chu kan state chunga chuan mu nom ha hi pa soi thamani a picture quality te shooting te lem chan te soi sel tur kan nei lo amai ro chu India ram zau zok thleng tur le khopvel thleng tur hi chuan Mizo culture based film ani lo chuan kan thleng sang don chuang lawa kan ti ang tu na kan ti ang tlang pui chu Bollywood te Hollywood ten an thiam lutuk ma to a antan a ho to a beginner kan ni na lang lutuka beginner kan ni thei mi lo na chu kan nam thon thu hlui te attaka chang le tur hian ma kan laka chu India ram le khovel zau zok market turani chu tiang zong chuan ma la ila voin hian film siam tu zong te rilru le thinlung takin ka tran chewa theito pin kalzel ula kan hun lai han ti ve khang lang ila somriat pathum chawa chuan kholaya kan kal ringot po hi he pa hian film siam ngam nia azak lo mel chiat nen ti hi kan lo thin ani tuna chuan choi moi ni nom mek to chumi zo nam background dik tak mizoram nam zia rang dik tak phor chua khovela pho chuanan mangula kadu em ani Pu Bta film kha an ziak ve top maya ta chuan ni china ka soi ho kan team khatam tak kan ni a voina mi hlotling tak ten yan mingalam vek seng lova chuan poisa kan nei si lova education minister in chutilaya tribal research anti sipa lira republica in luathin tuna atan culture ni ta hi ti main ka ringa chumi chang chuan poisa tle min pe a film cartridge a tape ti mayang chu kan le thei ta a ti chuan pu muan ki makha kal masa ani khan 8mm celluloid camera lo neya chuan ke puchal ngura za ha Belgium khan miron
ฮอนสักบกติชวนจังก็เป็นฟิล์มชูกันสูดเทตาอามารชูจุงไล่หุ่นชวนตูตานมาเห็นเอ็งมากันนี่เราตบปะเชื่อวังชวนอักกิลเริ่มจ้างเห็นกันติตบไม่นี่ชูอันนี้ตินแอคชั่นเตกันตินนเลยแล้วก็ไงชุดนนนังตีที่อัฐยเราชิมกันรีลในเตลมลุตุก็วางคันกันตีโตเขาชูอังเทียงเบรตูรนี่ชูวางชวนอินเน็กปนวุงตูรนี่เรียกว่าไม่ลุ่มปนลุ่มตูรนี่ตบไม่ชุดที่ยังรอกันจันชูเนี่ยอาไม่รอชูปุยเลี้ยงตะกินทิลที่ฮาร์คบไม่ข้างคนหลายคันแต่ชวนสรการอภิตะกินปุยมัลสวามินจอยอมนั่นแหละtribal research ฮัตผู้ช่างมัวนามินจอยอมนาเตวังะหลอดลิงเฉาฮีกันเนี่ยพออินเทงเฮียนกริลรวมมีปอยโมเตอันละนี้วิดีโอเราชัวกะเซลลูลอยด์ camera cinema camera super 8อันตีค่ะมันเต้าตะกอับบาปอยสปุกจับกันเลยนูลกะวิดีโอ camera รอนชัวตา information department นี่นั่นเองชุดตาชวนกันทิลชุลุยล้อนทิลนิตาอัธรเลยเลยไงน้ำโตลวะ information department camera encall tu ber puzova tu na ani chu van rama to a kan shet the dan tur chu puzol na roi te u khania ani khan min phur pui ma Mizo Film video in min siam puya chu ka thon thu zia avapoi ti ania mol pui le che vela khon kan chang thina ha thak khop maya current te la umloba generator kan zon tha arishiat phak lo tur la avada khami zom thei tur wer dai poi kan nei lo thina chutiang kho pahar sa chuan ava poem ti kha kan pui thlin le a chu video film ma sa berani em ti ro chu ka soi thei lo wa achan chu khang lai khan tu nangin kan lein tlo po lo wa amai ro chu ma sa ber kan nei lo pon anunung ber chu kan ti lo wanga chan tu a chuan ti ani a ti chuan chu mi hnuah ka thian ten an hamlet drama kan han siam le a chu me zong hriat ani a tin chu pa kha chuan documentary sang engemaw zat kalo siam ve to boka chunga chuan Hmasa ber ni na nei vek lo mai la kan hun lai chuan tlem tein kan ti thina mi na an langai san lo lai bul tran tu zinga chuan ka tel ti la a ol samome kana ofel ithina tui dul fangin mi tui zong ka fartir she lo bange mi pui tau lo kiang tau nang lal ber po lo kiang ro kappa thi na he ti mai hian atop ton lo